He video clip tawi te hi khawvela video clip tawi ber te zinga mi lungchhiat thlak ber leh mite chah tir hnem ber tu a ni hial awm e. Nu te hi he khawvela an fate an dam khaw chhuah theih nana Pathianin a aiawha enkawltu atana a siam an lei Pathian hmuh theih an ni ngai a. He nu thil tih zet hi chuan thinlung a ti nain thinlung a ti zing hle mai a, lungphu te pawh a ti khaw lo hial thei mai dawn. A fasen engmah pawh la hrethiam lo, nu hmangaihna mamawh em em tu chu kawtthlerah thi turin a hnuchhiah ngawt mai nih chu mawle. Thinlung a va tina ngawih ngawih em? Nu tak tak i nih a, hmangaihna ngah leh lung lam tha lo i nih phei chuan he video hi en lo zawk mai la i tan pawh a tha hial awm e. In en chhin teh ang. He nu hian engmah la hre tham lo, a fasen pawm lai kal pawh la kal tha hlei thei lo chuti hian. Kawng laiah thi turin a hnuchhiah a ni. A fasen chuan ti hian a lo um zui tak trawk trawk a, Eng nu nge ni ngai le ti rawh u. In en nawn leh ngat teh ang, ka van lainat teh reng em. Hmangaihna nei nu tan chuan he video hi chah vawng vawng na tham. Video tawi tak ni mahsela. Thuchah thui tak nute tana sawitu video a tling ngei ang. He khawvel chawp tawh zia, he khawvel hrehawm zia he nu hian a ti lang chiang hle mai. Nute hi chu fate tan hian an lei Pathian hmuh theih te an ni ngai a. An khawvelin hetianga a kalsan takah hi chuan he naupang hmakhua tur hi engtin nge ni ang le? Dawn sei ngam pawh a ni mawlh lo tawh u. Han ngaihtuah ringawt pawh hian thinlung a tawt a, rilru a tina ngawih ngawih mai a ni.